video min lo hlut sak thin tu te zong zong chunga thinlung takin lom thu koron soya ka boi thin ema wangin duang pon koron rigu thailawa khongai takin min lo hrethiam sham thin ula Jay Dynasty hi kan ron rigu chawle tura ngai la kan dam chuan tin khongai in like le subscribe comment lama chan min lo la pui ve don ania Last episode khan Ziafan chu khopuya lokalin ma se Three-tailed fox demon awang chuan khomi puite chu po na po lo chuak ngam lavin Verzal sek mong chuan Three-tailed fox demon chu tha sak alo tum ani kha Ziafan chu mu in Three-tailed fox demon tha puya chuan somin ankal tangal Ziafan te pahni po chu ram hnuaya an lo uma chhum azim na sak ema wang chuan engma po chu an mu thei lo ti chuan a hnu rei vak lawa chuan mong chu akal bo ta deya Ziafan chuan a han aw tak nian pon ma se tu ma chang tu reng an om lo chhum chu azim na sak ema wang chuan Ziafan chuan burial chu asiam ta a ti chuan Ziafan chuan thil te chu amu fia thei da deu ma se a burial siam chuan rai ero a dai hau lo thung chuti lai chuan tu emu hian adara chuan lo khoin Ziafan chuan rang tak hian a eteka ma se mong kha lo ni in ngai dam te chu a han dila Ziafan chuan khoya nge ekal ti in mong hneina chuan a han zot vat mong chuan monster a hmu thu le tha tuma akal thu in alo hrila ma se a tha thei lo tu in alo chang ti chuan mong chuan ram hnuai chu a hlau om ema wangin phim khur an ngei zol thu in Ziafan chu a hril ti chuan Ziafan chuan mong wai pon chu pelet le in a wai pon chu a powerful in a chak thu a hrila mong po chuan arin ve thu in alo hril a power tak tak hi a mang chuak thei ngei ang a chan chu Queen Jin sek zirlai inia a han tia mong bok chuan masterin min hril dan chuan he weapon hi Queen Jin sek te hian in zom na an nei a han tia chu thu Ziafan a han hriat chuan mak ati hle engtin nge he weapon hi Queen Jin sek te nen in zom na an nei thei ti in a hre thiam lo hle a mong bok chuan he weapon hi broken ania a that em na chan chu leile hing mangin aura chak tak asiam thai ti in a han soya a attack po ana hle olsam takin demon a that thei ani ti chuan Ziafan a bula chuan a weapon chungchang te chu a han soya ti chuan mong chuan a weapon ability chu adang lambik na chu Ziafan chu hmu tir chu a han tuma ma se engma chu a thok thei lo mong chuan ti diklo kan nei aniang ti in Ziafan chu a hril ta ringot a hnu rei lo te a chuan hmeichhe zai ri an hreta a chumi lampan chuan an kal tangal meiche pakhat lo langin ani hi Three-tailed fox demon ni in Ziafan te chuan tha tumin an kal tangala meichia chu lo zain a hla thu atang chuan a hmangai nen kum tam tak an sang to ani ti a hriat thai Ziafan le mong chuan va pan nai zelin ti chuan an bi thlata a Three-tailed fox demon chu wi chhun chuak kum sang thuma upa bula chuan alo kala a chan chu mi ten full moon eng hnuaya
tui chun chunga chuan in enin an natna zong abo thei thu an hrilh wang ani a han en chuan engtin ma a omlo awang chuan a lungai hle a mong chuan hmeichhe hnenah chuan three-tailed fox demon ini MT in a han zawt demon chuan min tha tumin in lo kalem ni ti in a lo zawta ti chuan mong chuan va attack ngalin ma se hmeichhia chu hundanga in teleportin ziafana bula chuan ava in teleport phaya ziafana chuan lo hlau le in hmeichhia chu kala sakha engai thlak nu khan engtin nge engma I lo hriat thiam lo ti in ziafana chu a han zawta ziafana chuan hlau le in ti chuan a stick mang chuan hmeichhia chu a attack ngal ma se hmeichhia chu lo bo le in hmeichhia chuan ziafana ta thian dun hnenah chuan enge in laka ti sual ka nei ti in a han zawta mong chuan attack pa chuan ti sual neya min zawta mo mipui te iti hlau thawng a thlabar takin isiam awangin a han ti chuan hmeichhia chuan keima wang che in mo in lo kala thil dang wang ani zawk lo mo a han ti le ziafanan chu tu a han hriat chuan a thu soi om zia chu a hre thiam lo hle ma se hmeichhia chuan engmah chu a soi duh tawh lova ti chuan hmeichhia chuan a fox spirit chu ti chuakin ziafana te thian dun chu a bei ngal hmeichhia chuan ziafana bula chuan vokalin ziafana chu a han doya a hmangai chu I hmeichhe hmangai chu ka nga aya rei ka nga tir don ti in a lo hrila irin lo chuan tui chun chua chuan vakala hmeichhia chu I hmu thayang ti in a lo hril mong po chuan fox spirit da chu lo ne in three-tailed fox demon chu tha tumin a lo bei le ngala ma se a hne lo hle ziafana chu three-tailed fox demon in a doina awang chuan tui chun chua lampan chuan akal ta ngala mong po chuan lo kau ve bok ma se ziafana chuan engma chu a hre thei lo ziafana chu tui chun chua lampan chuan akal zela chuta athil mu awang chuan mak ati hle bioi po chu lo thleng ve che in ziafana an doina po chu a in suit ta ngala mong po chuan a weapon special ability chu alo mang thei ta a three-tailed fox demon po chu na tak mai hian a eteka chu nu po chu a leng ve dor mongkin bioi a han hmu chuan demon ani ti hrengalin three-tailed fox demon emo ti in bai atuma ma se ziafana chu an inkara chuan lo dingin ani chu adang lam thu le an lama tang ani thu in a lo hril three-tailed fox demon kha lo langin ziafana bula chuan lo kalin tui chun chua chuan tunge I hmu ti in a lo zawta achan chu ziafanan bioi chu a hmangai ani ti arin wanga zawt kher ani ma se ziafana chuan engma chu a hril du lo anu chuan Fenzia Valley meter chu an lo thlenga demon chu an attack ngal mong bok chuan demon chu vapan nain panga kan nita a engtin nge fox demon chu kan laka tangin atlan bo theiang ti in alo hril demon chu va attackin ma se alo bo le ta daya
Fenzia Valley mi te chuan demonin an treasure hlu tak aruk awanga chumi awanga an zon thu in an lo soya ti chuan Fox Demon chuan Fenzia Valley mi te chu lo attackin an pahnih chuan an lo attacka ma se an lo dang thei sham Fox Demon chuan in vai hian phuba ka la don ani a chan chu mi pui ten ka mangai an tha awangin ti in a han soya chu thu an han hriat chuan mak an ti hle ti chuan Demon chu puka chuan lutin Fenzia Valley mi te pahnih po chu puka chuan an lut ve ta ngala Fox Demon chuan Fenzia Valley mi te pahnih chu puka chuan hruai lutin an pahnih chuan anuya a chan chu phuba alak du awanga hruai lut ani ti chuan Dragon Spirit mang chuan an pahnih chuan a attack ta ngala Ziafana da thian dun po puk an va thlen chuan puka chuan lu ngal mai Ziafanan a han tum chuan mong chuan lo dangin mong chuan Ziafana hna chuan puk chhunga chuan Fox Demon chu tha a har tur thurin a lo hril bioi po chu puka chuan lu ve a han tuma ma se Ziafana chuan bioi chu alu alo rem tilo ma se bioi chu lut lui thavin ti chuan mong po chuan bioi chu a zui ve ta ngala an pathum chuan puka chuan an lut ta ngal